Vawiin hi May ninga sanghnih sawm pariat a ni a, tunah hian Lunglei Lunglawn Section 4 lei min avanga chhiatna thlenna hmunah kan awm mek a ni a. Kan thlang maiah khuan hemi kawng an thlang kawng rawn an pha chiah si loh ah khuan khu tlema a chawng zawl deuh chin kan hmuh khu kan hre awm e. Khu khu Pu Vanlalpeka in dinna a ni a, a floor hnuai zawkin khumi a chawng zawl phei khu a rawn an chiah chiah a, tichuan a chung lamah khan floor khat a chung zawka kha Pu Peka leh a nupui fanau ten an luah a, a nau awmpui te pawh an nei a, family member pasarih a chung lamah an awm a, a floor hnuaiah family member pasarih tho, a floor hnuai zawk hi Pu Peka, Pu Zawn te nupa leh an fanu te an tu ten an luah bawk a, chhungkaw member pasarih an ni a. Anni hi helai hmuna an rawn awmna pawh hi a la rei lo va, tiang chuan hetiang vanduaina hi an chungah a thleng ta a ni. Pu Peka in din hi a lumehna atanga a khawl chhuah liau liau atangin hetiang in hi a puahchah puitling thei a ni a, fak awm em em a, amaherawhchu chu tihian vanduaina an chungah thawk leh khat a rawn thleng ta phut mai a ni. Nizan dar ruk leh chanve vel chiah chiah kha niin an sawi a. Chhak lampang hi han en ta ila, helaiah hian an kawm chhak lamah hian lei min huam mai kan hmu a ni. Tichuan lei min chhakah hian hei inding pahnih kan hmu a, pakhat hi chu sak thar la luah loh a ni a, hei hi Pu Lawma in a ni a, luah loh a ni. Aw tichuanin hemi Pu Lawma in sir chiahah hian in lian tawk tak mai floor thum a awm a, Hei hi chhungkaw li ina an luah a ni a, Pi Zoe in a ni thung a. Tichuan an kum thlang lei hi thawk leh khatah nizan dar ruk leh chanve vel khan rawn min thla hukin hemi kawngpui thlanga Pu Peka te in hi a rawn len thla ta lawp mai a ni a. A rapthlak hle mai. Tichuan, Pu Peka te chu a chung lama awm an ni kan tih tawh kha, a hnuai lama awm zawng zawng hi an thi vek a. Pu Peka te chhungkaw zingah hian pali an dam khaw chhuak thung a. Chutiang chuan helaiah thenawm khawveng a hre hmasa ten an buaipui a, Tichuan khawtlang hruaitute hrilhin helaiah hianin nizan thimhlim atang khan zan khua maiin an buai tlaivar a, tichuan ruang hi an inzawng rei khawp mai. Vawiin chhun dar 11 vel thleng khan ruang hi an la inzawng a, 11 vel bawrah khan Pu Peka pa ruang hi hmuh a ni a, Pu Peka pa hi Ai pianga a ni a, kum 83 a ni. Khu lai thlang deuhah khuan kawng kan hmu a, khumi kawng zawl ah khuan tuihawk tlinna khuar kalh mai kan hmu a, khu lai velah khuanin Pu Pianga ruang hi hmuh a ni. Lainat awm khawp mai, chutiang chu thil awm dan a ni. Inchung lama cheng Pu Peka te chhungkua hi amah Pu Peka kum 30 mi a nia, la tha lai hle mai a. Tichuan a nupui hi Lalchawi Liani a ni a, kum 29 a ni a, Tei tiin an ko thin a, Tei hi a boral a. Tichuan Peka hianin a nupui te lama an chhung hnai tak mai Lalduhsaka kum 15 mi a dawrah lu an met dun thin a, khatiang khanin Duhsaka hi a dam chhuak zingah a tel hlauh a, ten Zonunmawi Kum kawmi an fanu hei hi dam chhuak bawk a, tin Malsawm Kima kum 10 mi a dam chhuak hlauh bawk a ni. A chung lama awm kha tlemin an him deuh hlek tihna a ni. Tichuanin i an an fapa Peter Lalcross chhuanga kum 7 mi hi a boral a, tin Peka pa ni chinah khan kan sawi tawh Pu Aipianga kum 83 kha a boral a ni a. Tichuan in hnuai lamah hianin Pu Thatlina Peka Pu Zawn kum 67 mi an ni hi chuan boral vek a, an hming hi han sawi lang ve hrim hrim ila Pi Dar Pawngi kum 66 a nia, Pu Thatlina nupui a ni, a pi zawn a nih chu Peka pi zawn. Tichuan Remlal Famkima kum 14 mi an tupa a ni a, tin Laldin Pari kum 32 mi hei hi an fanu a nia. Peka nupui Tei u a ni. Tiang chuanin a nu leh pa te nen a fa te nen helaiah hian an khawsa ho a ni. Tichuan Christina Lalbiak Veli kum sawm mi, hei pawh hi Tei u fanu tho a ni a. Tin Cindy Lalhlunmawi, hei hi Dinliani fa a ni a, kum li mi lainat awm tak zet a. Tin Lairammawi Kum 13 Tei U fanu Chawnhu lampang mi chu pawh chu he chhiat tawnah hian a boral tel ve bawk a ni. Ani hi Pi Hrang Dawli a ni a, Pi Dawli te hi saw saw lai saw an in a ni, saw a in a bang sen no saw a chung hring saw saw sawn in a ni a. Thil thleng kha an ni hi a hre hmasa ber an ni a, engtin nge niin han hriat dan leh in buaipui chhoh dan te min han hrilh ta che. Chaw kan ei lai a ni a, kan tunu pakhat Lalrempuii hian chaw ka ei peih ve lo ve ti a, kan tukverh zawnah sawn lehkha zirin a la eng ve deuh hlek a, pawn lam te a va hmu phak ve deuh va. Chutih lai chuan helai electric ban tlu hi a hmu a, kan inchhung vel a rawn nghawr ve deuh a, a thim zuk zuk a, kha kha a hlau em em mai a. Electric ban pawh tlu tawh ka hlau lutuk a rawn tia rawn tap pur mai a. Light te kan han off a, inverter kan han chhi eng a, chuan torch light khan kan pa khan a va en ta a, kan pa hi PC Kap Hmingthanga a ni a. Chu chuan a va en a, pek a te in a awm ta lo a ti a, E, engtinge kan ti ang? kan ti a. Chutia a han ti zo chiah chu kan pa hi PC Kap Hmingthanga a nia Bo Bawih tiin an ko ve thin a. Heta tang khan Pu Bo Bawih min tanpui rawh u, tanpui kan ngai tih thawm kha kan hre ta a. Kha veleh khan kan chhungkua chu kan insem darh ta, kan pa te an tlan phei a, kan nula te thenawm khawveng te hrilh turin an chhuak chho va, chuan kei khan phone in VC te ka phone a awm ang ang te ka han hriat tir ve a, chuanin chutih lai chuan kan tunu Laldinsangi chu a kal phei ve a, heti laiah hian naupang pahnih chirh diak zing atanga rawn chhuak chho kha a hmu a, a va kai chhuak a tikhan inah a rawn hruai thla a, chirh hlir khan an khat a an lu te kha kan bual fai ta a, chutia kan bual fai hnu chuan an khur nasa sia an tap nasa bawk a, ka nu te ka pa te khawiah nge an awm a pi min zawn sak rawh u te kha an ti a, hlau reng reng chu kan tia kan han hnem ve a kan theh ang tawk tawk chuan Sikri kan han chhem a, an khur nasa si a, puanin kan tuam lum a, an han ai dawn chiah tih khan an pa ber kha Pu Peka kha a lo chhuak leh a, chutih lai chuan nula te tlangval te an rawn kal thla ve pheuh pheuh tawh a, an la tam vak lo. Ka fate ka hmu duh khawiah nge ka fate a ti a, an tia, a fate chu vote ti tak chung chuan a paina hmu duh an tia an hruai chhuak ta a. Chu chu thil awm dan tlangpui chu a ni e. Ani hi Pu Vanlalchhuana Hrahsel a ni a, Pi Zova in hemi leimin an kawmthlang min kan tih, chhungkaw palina an luah Pi Zovi in kan tih sir chiah Mizoram UPC Biak In bul maia in pakhat Pu Lalliana in luahin an ni hi an awm a, a hre hmasa ber pawlte zinga mi nia i zan lama An hriat dan leh an buaipui dan te kha khawngaihin min han hrilh ve turin kan beisei teh ang. Ka lawm e. Nia ni zan khan ruk leh chan ve leh a kan hriat dan kha inang lo thei deuh hlek a. I khua te tha lo ruah te sur nasat avang khan i biakin dar thenkhat chu ri tawh a. Ruk leh chan ve leh dar ruk leh minute 40 inkar vel niin keini kha chuan kan hria a. Chak hlek kan nih avang khan i thawm rawn ri deuh huk kha a awm a. Ih, khami a rawn rik deuh huk, ri ring a la ni lova kha kha chu. Ih, ah khanin current vel khan su zawt zawt a, keini chaw kan ei kham hlim chiah a ni, kan nu hian thleng a sil lai mek a ni a. Chuan chumi hnu ah minute pawh kal lo ang, second pawh ah hnih thum velah khan a rawn ri nawn leh ta tuar a. Ih, khalai khan inchung lam te thawm te, a thenawm te thawm te khan tlem rawn ri deuh kha awm a ka hriat avang khan pawnah kan tlan chhuak nghal a, inchungah kan tlan chhuak a. Tah chuan Pi Zovi in luahtute in hnuai ih a piah lampang zawk te chhungkua hian rawn tlan phei a. Ih mang ang tak maiin an fate nen an ah naupang te nen an rawn tlan vek khur zawih zawih khan in luah zawng zawng a chim thla vek an tia. Tichuan chian turin ka va tlan phei ruah a sur buan buan a, ih marawh chu hmuh fiah lutuk thei loin emergency light te kan keng a. Tichuan thlang lamah khan ṭe thawm kha awm deuh a kan hriat avang khan min ṭanpui rawh u ah min ṭanpui rawh u tia au te hmeichhe ṭap thawm au ri deuh te kan hriat kan hriat deuh avang khan kan tlan thla ve a. Tichuan hei thlang lawkah hian kan ni te Pi Zothan Thuami an ten lo awm a, an ni hi keini aiin kal hmasa hlek an nia, pali ka hmaah chuan pali vel chuan kal hmain ka hria a, tichuan sawi ang khan ruah sur buan buan kar ania vang khan a tu tunge kha a inhriat chiah thei lo va, tichuan a zu tlan thla kan zu tlan thla hi I innei tu pa ber eh Vanlal pek a rawn tlan chho hi kan in tawk a ni. Tah chuan a lu ah hian i leh a kawr i ban a dar bul velah hianin va chial diak chu a rawn kai deuh luam a, a ke lampang te pawh hi chirh diak chu a rawn kai deuh luam a, amaherawhchu chu na lutuk lo ni deuh a kan hriat avang khan i kan ngaih a thlang lampang zawk kha kan ngaihtuah ngaih vang zawng kan tlan thla ve nghal mai a. Tichuan. Kan zu tlan thlak hlim hian lal duhsak a, i ka ren a thim vek avang khan i hei ka la dam e, min tanpui ro tia au ri kan hriat a kha khan an en dawn khan a thlangah pahnih khat kha chu an lo awm tawh a, amaherawh chu electric ban kha a awn tawh avang khan current te kal deuh avang khan i lei vut zingah te khan kan au lawm lawm a, fimkhur takin current te kal nia i pawng pawh i huaisen lutuk lo ung te kha kan ti lawm lawm a. Tichuan tlan thlapah khan phone te kan hmang a, yma section a kan hruaitu pui te a theih theih kha kan phone kual a, whatsapp ah te lo ti ula te kan ti a, eh marawh chu suiang khan ruah sur lai te ania vangin anni pawn tawng khan lo hre chiang lutuk lo a, marawh chu lei min tih ang ten hriat avang khan a rang thei ang berin an rawn zawt kual ve nawk nawk a, an rawn eh tlan khawm thuai thuai a, tichuan eh current thim bawk si ruah sur tam bawk si kha yma chu kan pung chak ang reng khawp mai a, tin thenawm khawveng hnai Vai leh zual ho a kha nachina kan ngaihthlak ang Pu Bawbawia te chhungkua te leh khilai Mizo thai te chhungkua te kha a thleng hnai vai an lo nih avang khan an lo hre chiang zual in ka ring a hmun takah kha chuan keini khan khatianga kan han tih khan kut nen Ih, a tirah suah dur te bawng thlawh te inralrinna mai kha kan hriat lo vang khan leh current kha tiang a nia vang khan hlau deuh bawk si nen khan khalai lal duhsak a, ih, lei kar a lo tang a, a lu lampang rawn lang thei si, hnuai lampang lang thei si lo a kha, eh, kut nen theih tawkin a thenin an hai a, thenin, eh, uaime te kan buaipui, eng te kan lo buaipui a, chutiang chuan, ih, a hnuah khan uaime te kan han punkhawm takah khan eng te a hnu fe ah khan buaipui a ni a. He chutiang chuan ani kha dam taka lak chuan damdawiin ah an dah a ni. Tichuan ruah, ruah kha a rawn sur zui leh em? Sur reng, zan khua khan a sur a ni mai. Enge a chawl meuh lo a ni maw? A chawl lo han ti ila, dar 12 leh dar hnih inkar velah kha chuan tlem kha chu a an han ve lek lek a han tih chuan a sawi thei lo ang chu. Amaherawhchu chuan tlem ve deuh hlek a. In huh vek dawn ni maw nangni pawh? Aw kan huh vek a, kei phei chu. Vawi thum ka inthlak hman a ni. Hilaia in Pizavi in luah te kha thiar chhuah zawng zawng kha a buaipuitu te kan tan avang khan he kan inthlak. Tichuan ruang in chhar chhuah dan vela kha a hun te kha in sawi thei deuh em? A hun chiah kha sawi hriat kha a har riau mai a. Sawm kha Lalduhsang kha chu hma thei hma ber a lak chhuah kha a ni a. He ani kha chu mi tak tak pawh kan la pungkhawm tam lutuk. Lo in ka hria a, i khilai velah chuan kan an awm nual tawh a. A hliam em? Duhsak. A hliam, hliam ve nual a. Aw duhsak a hliam ve nual a, chu damdawiin a dah a ni a. Amaherawh chu a hmun takah khan i khi lampang ka buaipui vang ka zu hmu chiang hman ta lo va. I UMA in khi lampang in chingsak ngai vang khan keini section neitute kan nia vaina section lam kha kan intir kal ve leh vang khan tiang chuanin a chiah chiah kha a hriat a har khawp mai a. A chang chuanin I pu ai piang a lak chhuah a ni tih te kha a rawn awm a, a chang chuan midang te kha ni tih te kha a awm a khatiang khanin a chiah kha a dawt khan ka sawi thei lo a, amaherawh chu i a ruang kan hmuh chho dana kha chu a sawmi an in luah hnuai chuan hnuai zawk thlang lawkah sawn i rin thei dan deuh awm chu i plastic chair ah hian mi pathum ah thu deuh awm ang hi chuan A hriat theiin kan ring a, kan hriat dan a ni a, tah chuan kun deuh hian an pathum hian inhnaih takin an hnuai lamah chair keh them nen hian an lo awm that mai a, hmun khat deuh vekah khan a ni a. Chuan a thlang deuh Puai pianga thihna eh ruang kan zu hmuhna chhak kawng chhak leh si ah sawn slab eh hnuai ah sawn mi pali. Hmuh an ni bawk a tih kha ka sawi chian thei deuh chu a ni, a dang kha ka tel hman ta lo va. Plastic chair nena inhnaih tak tak a awm te chu an chaw ei laiin chaw kil lai a va ni mai hmel em tawh a ni. Chaw ei kham an thu khawm a nih hmel zawk a, an ni khan an pa ber pek an a sawi dan khan chaw kan ei kham tawh kan nuin thleng a sil mek a tih kha kan hriat thei chuan in amah tak hi duangin la biak thei a ni bik lo a, kan la be mumal thei bik lo a kha kan hriat kan hriat chhun deuh chu a ni. Lunglawn veng thenawm chiah hian Salem veng awm a, tichuan kan ral lehlam kan piah mai saw chu Lunglawn Section 7 kan tih chhiat tawhna thlenna hmun kha a ni a. Hei helaiah hianin Pu Ti Lalthang Hluna a inah tunah hian kan awm mek a ni. Pu Hluna hi Pu Peka te pafa hian tihian tluk luh nan an hmang a. An in leh lo khatia an chhiat sawp a, chhiatna rapthlak an han tawh takah chuan a ruang te pawh helaiah hian lak luh niin thlanmual lamah vui liam fel tawh a ni a. Vawiinah hian bik takin lunglawn khawtlang an buai hle mai a, mitthi thi lamah khian pakhat an nei tel bawk a, tichuan Pu Peka te chhungkaw zingah hian Pu Peka nupui a boral a, tichuan Pu Peka pa kum 83 mi Pu Aipianga han boral bawk a, tin Peter Lalcross chhuanga a fapa kum 7 mi han boral bawk a, ruang thum in khat atangin chhuak a, khi lai mitthi nen chuan ruang li lai mai buaipui tur an nei a, thlan an han lai a, an thlan laih te an chim leh bawk a. Ruahtui tla nasa lutuk a, tichuan thlan lai zinga mi pakhat kha leiin an chhil a, harsa takin an inhai chhuak hram a, chutiang chuan vawiin an buai hle mai a, thlan mual atangin an hawng fel a, an inbual fai zo fel tawk a ni. Tunah hian hei ka bulah hian Pu Peka Vanduai tawk chhungkaw pa inneitu pa kha a awm a, hei a fapa hi eh. Malsawm Kima a nia kum sawm mi a ni. Dam khawchhuak zingah ni pawh tel a. Tichuan helai hian an fanu pakhat a mu a, ani hi a khua sika Zonunmawi a ni a. Zonunmawi hi tun hian khua sika khati khan hlauhna nen chirhdiak karah an tal ber hneh lutuk a, ruahpui vanawn sur hnuaiah Mangan thlak hle mai. Chuvang chuan a khua te pawh hi a sik hlat hlat reng a ni. Lainat awm khawp mai a. Tichuan eng pawh ni sela hei Pu Peka eh a him tha viau va. Hliam em em pawh a nei lo niin kan hria a. Chuvang chuanin vawiin lamah vuina te pawh ruang chungah thusawina te pawh a nei a, a biak tlak ange a an ti a. Tir chuan kan huphurh khawp mai an van duai tawh dana hi a nasain a rap thlak a, chuang chuan rilru lamah pawh a sawk buai lutuk ang a kan ti a, hmar chu thenawm khawvengin e a tawng fel fai khawp mai, vawiinah ruang chunga thusawi te pawh ngaihthlak tlak takin a sawi thei a ni, e biang biakna inneih inthlahrung su min ti a, helai thenawm khawveng ten kan beisei angin heti laiah an in kan tluk luhna. Hmunah kan han pan chilh rawi a, chaw te an han ei lai tak te lo nia, reilo deuh kan han nghak a ti hian biak biakna tawi te kan han nei ve dawn a ni. Aw engtin nge ni Pu Pek nizan thil thleng in tawn dan a chaw in ei kham fel tawh ni te khan an sawi deuh niin ka hria a, i thil tawn dan leh i hriat dan te kha min han hrilh ta che kawng e. Aw nizan dar ruk leh chanve vel khan hnathawk. Ka bang haw lu ka met haw i in ka thleng a daruk leh chan ve khan maw chuanin inkhawm turin ka insiam nghal a chaw kan ei a inkhawm turin ka insiam nghal a chuan daruk leh minute 40 vel chiah chiah a ni chutih lai chuan pheikhawk te ka han bun a pheikhawk ka bun a a hrui kan zip a khatia kan ding leh chiah kan lamah khanin ih. Bedroom lamah kan awm a, kei leh Sawmkima leh Zonunmawi hi anni khumah an awm a, kei chu khum hma deuhah hian ka awm ta a. Chuan chutia ih kan ding chhuak chiah chu vawi leh khatah ṭek ring deuh a tla ang mai hian ka hria a, chuanin. Ah han let a khatianga ih leivungin a min hnawl ang pawn ka hre chuang lo ka ding reng hian ka hria ka hriat dan tak chuan chuan chu chu khatia ka ding a kha ka thlangah kan fanu Zonunmawi hi a pa min chhan rawh a ti a ka zu chhan a chuanin a chhakah kan fapa Malsawmkima hi a pa kei pawh hetah ka awm min chhan rawh a ti ve leh a ka han chhan a a sirah khan lo awm rawh u ka ti a midang a inhnuaiah te pawh awm an awm avang khanin ih a awm ang ang a hming ka hriat hriat ho kha ka han ko kual vel a. Tumah chhangtu ka hre lem lo a, an awm lem lo a, chuanin kan tlangval pakhat a tawp berah ka au a, hetah pate ka awm a ti a, min lo chhan rawh, ka tai nal tuk, ka ke nal tuk a ti a, ka va thei leh thei lo khan ka va kal ve a, ih lei eng eng emaw chu ka va hai pui ve mahse engmah ka tih theih loh vang khan a delh bet tlat si a, chuanin eh chutia kan awm chu min tanpui tur khan kan au chhuak a an lo kal nghal sap sap bawk a eh chuanin ah keimahni kan lo ti nge an tia chuanin chutia an tih takah chuan keini chu hetah umm hetah ka pu te lah hi min hruai thla ta a chu chu ih ka hriat dan deuh chu a ni hrih phawt. Tichuan i dinna lai chu ah nge ni aw chirh diak vek em ni? A ni em? Chu chu taka chu a mak riau ka tih chu keimahni taka chu ih chirhdiak kha chutiang dai tur em em a awm lo a, ke pil ang vel chauh chauh kha dai tur a awm a maw? Chuanin ka va dai phei hmawk hmawk kha ka va la chhuak ta he mite ho hi an ber a an ni hi chu. Khua kha thim chhulh tawh si ang a tawrh. Aw khua thim vel chiah chiah ih inhmuh theih chiah tawh si loh hian a awm a, amaherawhchu chu tawngri te ka inhriat avang khanin ih kan inhmu kha ni mai a, midang ah Inhnuaiah khanin mi pasarih an awm a, inchungah mi pasarih kan awm bawk a maw? Chuan chung ho awm zawng zawnga chu a hming kan a au kim a, mahse tumah chhangtu an awm tawh si lo a, chuan a inchhawn thei ho chu tichuan ka inla chhuak ta a ni. Tichuan i i insaka hi i luahna rei tawh em? Rei lo tun kum. Good Friday hma deuh khan kan luah ve a ni. Chutichuanin inhnuaiah khan i pu zawn te an rawn insuan lut a, an la awm rei bik lo a ni tawh. Chu kan luah a inrual ve reng. E, an rawn lut ve nghal mai, han sak peiin han luah chuan tawh a, hmai pui vengah ngei in awm. Chu chumi chhakah chuan in i Assam type lian vak lo hian kan sa ve maw? Chumi kan luah lai chuan a thlang chu kan sa ta a, chuan eh a thlang kan sak zawh chuanin a chhak kan thiat a thlangah chuan ka in hnawh lut ve chiah kha nia. Aw chuan Assam type ah in cheng a ni maw? Aw rilru a awm danah chuanin khatia a thlang a han sak chuan a chhak lama khami a in Assam type ang tiat khan lo Tih ve leh kha ka tum ta a, mahse ih ka theih tawk ang kha tikhan ka han sa phawt a, a bak kha chu ka theih tak si lo ah chuan tikhan ka dah ve hrih kha ni ta aw. Kha i tum dan chu ni maw? Aw. Tichuan a ni leh in kawm chhak kha tun hmain a min hlauhna emaw hlauh awm mang e aw han tihna emaw te in nei thin em? Nei ve zeuh tawh a aw vawi hnih eng e kum tin hi chuan a min hi chu min ve mai se. Ah a min dan hi enge tlem te te hian a tla ve hlek hlek ringawt a maw? Chutianga han hlauhthawn awm ni si lo hian chutiang chuan a tla mahse tun kum hnuhnung ber ih nikum 2070 ni chu chumi erawh chuan tlem chuan tla lian ve deuh a kawng kha block a mahse tlem kan han eh thian fai a kal ve leh nghal mai thei a tiang chuan a tlak dan chu a ni. Va rung thlak tak em. In vanduai tawhna hi Zoram mipuiin an hria a, an lainat em em cheu a, tawngtai pui cheu a ni Kohhran miten maw? Chuan vawiinah pawh hei khawtlang intheih tawp chuan nizan atangin tlaivarin an buaipui cheu a, an la buaipui dawn chauh cheu pawh kan ring a, eng emaw hei Zoram mipui tena an lo hriat atan sawi chhuah duh te neih chuan kam hnih khat min han hrilh leh lawk ta che. Aw, Zoram mipui zawng zawng te min tawngtai sakna leh Pathian hnena min thlen sakna lawmthu ka sawi a, min thlen sak leh zel tur pawhin ka chah duh bawk cheu a, chutih rual erawh chuan kan manganna leh kan harsatna te min hriatthiampui zel avangin lawmthu ka sawi bawk a ni. Mi zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e tih kha ka theih tawk a ni e. Ani hi Pu Lalngaihawma Pachuau a ni a, Lunglawn Branch yma Secretary a ni. Chuan an veng chhunga harsatna chhiatna rapthlak thleng chungchangah hian hei a tawp lam kan hnaih tawh ang a, eng eng emaw han sawi chhuah duh ve te pawh kha a awm turah kan ngai a. Tichuan ruang kha khawi khawiah nge an sem darh, khawi khawiah nge an lak darh han tih te pawh kha chiang deuh zawkin min han hrilh ta sela a nizan lamah tlaivar thakin ruang leh hliam buaipuiin tiang khan an awm tawh a tihian hei keini hi eh Pangzawl lamah kan han kal hmasak avangin helai hi lo hla nek mai a Pangzawl atang chuan darkar thum vel tlan a la nia a han kal vang vang a helai kan thlen hi tlai deuh hlek a khaw en laiin kan thleng na a a hnu lawkah khua thim chho a ni mai a hei tunah hian inleng inchung lamah hian an zai tan tawh a chutiang chuan hun hman mek a ni a tawp khatna hun an pe ve lawk ang e kawngaihin an sawi chhuah duh zawng te. Aw ni e hei kan chhiat tawh chungchangah hian lawmthu sawi tur tam tak kan nei a. Kan sorkar lam hotute pawh rang takin an rawn thleng a, kan DC te, tin hei kan mla Pu Chal Rosanga te leh kan Youth Commission Vice Chairman Pu Mahima te rang takin an rawn thleng a, niin tul leh pawimawh kan neih theih loh thil light tih ang chi te rang takin min ngaihtuah tin sum leh pai te pawhin tam takin min tanpui a. Tin DC atang te pawhin sum leh pai tam tak kan hmu a, tin silpawlin te kan mamawh thahnem tak min pe a, tin medical lam atangin kan CMO te a department hotu te hi chu an kim a ni mai e, kan lawm khawp mai an chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela. Aw vawiin lamah khan a rawn thleng niin ka hria, ka awm chiah lo a kha laia kha ka lo hre chiang lo a, a thleng an ti a ni pawn sum leh pai tam tak min pe a. Tin, helaia kan chhiat tawk chhungte pawh sum leh pai tam tak a pe a, kan lawm khawp mai a. Kan sorkar hotute leh kan official te, kan department hotute chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei kan chhiat tawk chhungte mi sawm thia te hi panga hi Bungtlang lamah vawiinah thawn chhuah an ni a, tin pahnih hi Chawnhu lamah ruang thawn chhuah a ni bawk a. Tin hei pek a, pa hi kan hmu lawk lo va, vawiin lamah te kan han bei leh ngial a, dar sawm bawr velah kan hmu a, tichuan pek a pa leh a nupui leh a fa hi helaiah kan veng thlan mualah vawiinah kan vui liam a ni. Nizan khan kan vengah mithi pakhat kan han nei belh bawk a, nia kan buai khawp mai a, amaherawh chu ah lawmthu kha han sawi leh ta ila, helamah chhiat nasa takin kan tawk a. Ah kan department hotute mai bakah Lungleia kan town branch yma member te ah kan tih ngai miah lovin ti mai teh ang. Chutiang khawp chuan ah an rawn thawk chhuak tha a, tin kan force te hei kan Assam Rifle te ah kan police lam te tin eh kan second battalion MAP te ah sawi hmaih te pawh ka nei mai thei a. Ah, kan zavaiin kan tang tlang a ni mai a, lunglei a awm zawng zawng hi chu an chungah kan lawm khawp mai a, ah tihian ah in rawn kal bawk a, ah nangni kal tangin lawm thu an sawi a ni e. Engtin nge ni an in te han khawr sak tum lehna maw han chawm dawl Nia. ang chi kha ngaihtuah na te in hmang zui em? Aw, ah tunah hi chuan han rel thiam vak hi har a, amaherawh chu hei nizan lamah te vawiin lamah te kan chauh. Deuh avangin leh khua hi a la that hleih theih vak lo avang hian naktuk lam te hi chu thaw te han la ve phawt ila, han chawl hahdam hlek ila, a tuk leh lamah kan khawtlang hruaitu kan VC te huaihawtin emaw yma te nena tangkawp te pawhin a niang chu a theih ang ang khu han tuai hnum leh a, tin an in khutianga tlusawp te pawh khu a theih ang ang a han then fai a, a rem te pawh khu kawngpui lama han dah chho te kan la tum a. Ninga ni ah hi chuan khawtlang hnatlang te pawh kan VC ten nen tangkawpin kan ko leh dawn a ni. Kan tum lawk dan a ni e. Awle awle. Aw helai hmun kan thleng a, heng tiang ni khuah hian Mizo tlawmngaihna a ropui thin a, tin kan officer chhuanawm tak tak te, tin kan ram hruaitu kan mla te, kan minister te an bengvar thin em em a, vawiinah khan Pu Ngunlian chunga DMNR Minister a nihna ang pawhin a bengvar khawp mai a, kan in phone reng a, kan um pha hlei thei lova, tichuan he lamah Pangzawl an thlen khan keini kan la hla ang reng si a, min lo nghak ro te pawh khan han inti a, kan um phei deuh dawr dawr reng a, mahse kan inhmu hlei thei lova, tichuan Pangzawl kan thleng a ni chu hetah Lunglei lampang Lunglawn an lo thleng phei leh daih tawh a, tikhan hetah. Pangzawl lam kan han kal hmasa a, hun rei ang reng tak kan hmang a, helai hi kar lo hla hrep mai a, hei helai hian kan va thleng phei a ni a, tunah hian hei zan dar sarih leh minute 20 a ri tawh a, tikhan kan report te kan duh tawk ang a, Aizawl lam panin kan hawng vang vang tura kan ngai a, chhan chu heng report te hi hlui mai thei kha a ni ve tlat a, mite nan ngaihven laia report chhuah hman kan duh ve bawk si avangin. Hah pawh sawi thei lovin Aizawl lam kan pan dawn a ni. Awle khati chin kha tun tuma report kan rawn buatsaih theih chu ni leh phawt mai teh se.